Voi ka chulal in chunga rong bol tu fing tak maya oma erong bol tu hian har sana tin reng chin fel na aneya chumi wang chuan ko ta midang te chuan rong bol tu chu an thik ta hle mai ni khat chulal chuan rong bol tu hne na I fing hle ma sa I fa pa hi a hle ani om ji a nei lo rong bol tu chuan hi adu lova lalber wangin nge hetiang hi ni soi wangin nge ka pa hi ni a iti lal chuan zing tin kami te hupura ka kal hian ka pa chu alo renga ni tin ka zot thin enge thu zok rang ka chak nge tang karwa tin ifapa in tang karwa ati apiang in chu thuan hriat chuan ko chung ni zong chu an nui thin engma soi lovin a ko hala papa hne na chuan rang ka chak nge tang karwa thu zok tin zota papa chuan rang takin pa rang ka chak tin changa chuta rong bol tu chuan rang ka chak hi a lu ti hriat chuan wangin nge lal hne na chhana dik lowi pek ni tin chhana dik lo le tang karwa hi anu zok ti soi thin papa chuan pa zing tin lal chuan min maturing bazara alo kala ni tin min kawa kama a tang karwa pahni le rang ka chak pakhat ada a min zota anu zok chularo tang karwa tangka pahni chukala a lal chu anui chungin akala chuta rong bol tu chuan apa hena engwangin nge ni tin tang karwa chui thlan thin boina hian o chunga mi pui te hian ning nui sa thina sin bom pakhat a honga box chu tang karwa tangka ina khata tang karwa tangka tam tak a pu chuan rong bol tu chuan mak ati hle a engtim nge heng tangka hi ilo nei thei na zota a fa pa chuan kapa heng tangka hi lalin min pek chu an ni ina changa lal hne na chan dik ka pek chuan heng tangka hi ka nei thei don si lo he zona hi min zot le anga ke po in ni tin tangkarwa pahni ka dong zelang tangkarwa tangka kalaka tangkarwa hi atu zok ti ka soi hian lal chuan nuam at le a chuwang chuan rang ka chak hi atu zok ti in changila chuan rang ka chak hi lal chuan min pengai to lawang anuya ngai to lu tuk lowina kalbo thin rang ka chak pakhat lekna tangka tam tak to chu ka du lo chu thu a hriat chuan rong bol tu chuan a pa chu a chuang le a chu ni ma sala a pa chu mi a an ti a adikani a pa fin na chu mi fing chawin an hriat thiam thei tu thil ani tuna chuan tu poin a pa chu mi a an pi a piang in rong bol tu chu an wi suka chuak mai thin thian te u mi then khatin na tlem te an thoka chu solian tak an siam thin ti in pheto mai thei midang te ro chuan in lan na nei lowin thil ro pui tak an ti thung thil ti hi adik ti hret chuan an ron biak chapoina poilo chu wangin he thon thu hi mi tam jok hena seri du chuan video hi lo like ve ro etiang thon thu dang nen kian kan mule zel don nia